TikTok mizo YouTube channel here tu te in Java in chibai le vekule tuna kan mola hi Karen Smith ania kumsom pangami chap alani kumsang kha chako somriat pani kumkhan abial pa ne na party na ankal holam chu basta patang chuan chin riat lawin abo mak maya atu zinga chu na rong chu char ani kumeng maza chung chu tu kutura thinge ani chu riat ani lawa athi dan le tha ani dan te athat tu chin riat lawa abo pil mak mai te chu thil mak te soi ani hial mai detective enge moza chuan a case chu in hlan chhongin an chuya ma se tul that tu chu a khuang charbo mak mai si atopa chu nan beidon santiti ta hial mai ama hmangai tu a chung te chuan be se na sang tak nei ma se chu chuan omji anei thei talwa an fanu chuan ro rena dik tak amu thei ngei be se ya mala chin ama laina tu te tha po chu thum zawin then ka chuan mual an liam te hial mai tuna chuan be se na po abo zota masa be se na munu kai hara kareni ro rena dik tak pek tum tlat tu detective fing le huasan tak chu alo lang hlau mai karani khesin ado kan alo thlen chi chuan a en liam thei ta hau lo tul that tu chu zalen taka ala leng mai mai chu tom thla ka ti in za thla ka ti a karani chung te ma chuan tul that tu chu pek ngei atum ru hle chutiang chun na athok ta athorim na le tumru na awang chuan karen chuan ro rena dik tak chu amu ve ta ani kumsang kha chako somri le pan hi khan kumsom pakhat chawa upa Karen Smith chu apale a una pa bula cheng torin pitbar katang chuan California alwin son ve a Pablo Alto High School a chuan zirlai ne tura in ziak lut ve in nitin public transport mangin sikul akal zia thina akal kong le kaldan po chu a hne to in a boi to ngai lem lo September ni tlailam chuan abial pa nen local 7-11 dora chuan anin mu a chimit lai le zanlam hunte chu mangdonin an lim hle zandar som pakhat ari don ta tia chuan abial pa chuan bus stop thleng awathla nuwa a hosana tlong takin kareni chuan an in athling done mo ati lain chu zan chu dama anin hun berna tur chu alo ni tareng mai atuk jing alo ni chuan truck driver pakhat chuan bus stop atanga iat zale ka hla thingbuk lian lo tak sir maya chuan mechet leirol pakhat arwang lo mu ba mai chu amu a ahan en chian chuan Karen Smith kumso panga chawo paro chu alo ni reng mai Karen chu saruk ngal nga ta hlo mu in akor hak lai te chu athler ne nuwa ataksa chuan chemte vi na somruk chuang lai mai alo ombuka pong sul nge yani ti achiang hle bok abil pa David Uchu rin hel masak ber ne in athat nge yani ti chian na engma nei lo ma se hunrei tak chung chu Karen thina chuan amo phortu ni chuan mi chuan an ring lu theu ani Masa David ero chuan khamizan khan curfew in anan man a hlo wangin bas lo thlen hun po chu nga pui zolovin bas lo thlen ma in a hosan ani ti asoya tunlai thim na manga tu thatu dik tak chui chu ani ma zong kumsom li chung te meu chu rilrush om takin hun amang thina ni ti kumsang hi le somni pani khan media chen khatne na email thonin asoi hial ani khati lai khan tunlai angin thiam na alola san tlat lo awang khan karani case sport chu olsam taka chui chu amai chu alahar angrang view ani mela Tualthahna thlenna hmuna khan karani thisen ni lo midang thisen le mi pachi them chu mu ani ngei maya ma se chung evidence an nei ta chu DNA database a sample an nei ta nen chuan ain ang tlat lo kan sei tongin karani bial pa David Uchu Tualthat tu ni ngai chuan ringlal deuh thu ma se evidence an nei nen chuan an DNA ain milbik lo Tualthahna hun bola chuan truck var white old fashioned panel truck anti chu mu ani ngai maya masa chu truck po chu current thina nen chuan inzom na an nei amti po chu tun thleng hian riat chu alani ta chuang mi lo kumsom le chung khan karani thina case chu detective rang som ni chuang lai mai chuan an chui mana mason na potlem te te chu a om ve ome lungche thlak tak mai chu karani case chui chu ani ma chuan California alo om na chan apale au ta chu an lo boral man ve ve to a thulom le an fanu in ro rela dik tak amu hun chu nga kheng zolovin riluna takin mual an lo liam man ani beise na zong zong abo vek to nu kumsang ni le som ni pani kum khan ni khat chu karani nu te chuan phone call danglam tak adong ta tlat mai phone ran betu chu Sunnyvale California
detective pakhat aming met Huntington chu ani a ani chun kumni thum liam ta tang khan Karen Smith pong surani le tha ani dan chung chang chu alo zir chian to thule the ang a tu that tu chu alo chui char to thu chu lo soin tul that tu chu aladam thule tunge ani a riat to thu te mantur ama ngai hawaii akal don thu chu aron ril ta thut mai Karani no tei chuan alo don sanda mai po chu athiam to lo beisina zong abo to nuwa arin lo lutuka chanchin lo mom lutuk adong thut mai chu aham haya loma fanga mitui sur chung chuan lom thu alo ril mol mai Detective Huntington hi detective ro puile fing lutuk ngai sanom tak ani zialan torin a chanchin tlem soilok teang mitum ru le anha ching em mai ani a Tualthahna alo thlen changin atur tu ta chung ko in chanin antor dan tor a hriat thiam pui hle thin mitam takin case an chui cho the to lo po chui cho ngai do mi ani a ama po in so nu thatak tak alo nei to reng bok ani kumsang kha ko somsari pakwa kum khan kumsom pariat chawo pa Elena Mina security guard ta thoklai chu rong taka tha ani a chumi case po chu kumtam tak nuwa a chui chu sakin kumsari chawo pa me cheno pang kumsang kha ko som pho paruk kuma pong so le tha zui ta case te pa ka high school zirlai pakhat Susan De Leon kumsang kha ko som rak pakwa kuma an tha tak te case a chui chu saka chung tu that tu te shemna apek te chu alar por le case har satak tak te ani a athei to pa chu thin na wanga lo tlin chuan mi benga verin ngai san po a lo hle kumsang hile sompali kum khan a case ma saber chu a khoi ve tan chawa min an har satna ka hena an soi hian ngai thak lim mai chu a har ka ti thina Tualthahna chung changa ngat phei chuan atur tu te thil soi phena chuan an chung rila natna chu ka mu sak thina ka thei top chu pui chu ka mo phurna ka ngai hit nal mi chen ti in a soi nupi na yafa pani lai nei to ani thu po chu soilangin achang chun har sati velek lek chang ka nei fo thin kan nupi le fa te ke en kola ka wo plum an ngai ani ti ka tharenga hun thol nei in chung ko in ti lim na po nei ila chan pui turangin na phone call a local changa oma ka chung ta chungai poi mo in thalhal view thin mai ila chung chan pui ngin na chu ka thin lung hian an nar thei tlak thin lo ti in Huntington hian media lama a sei chu hialani Karani case big hi kumsang ni le som pakwa a shave in a hne lo thling chawa a riat tira arel ru khoidan le aro rel na dik tak Karani nan hu hun tur thira a chung ten an ngari ji a riat chuan an tor na chu a riat thim pui em a case chu chui chu ngai tur chuan a in tiam ta ani ni tin me chun Karani ruang an hu na mun chu office kalpa in a thi thlai ji bok Karani boral tira evidence police ten an nei chu re to hlema se Huntington chuan la chuak thala in tunlaya chuan an kholte a thato boka ti in beisina sang tak nen genealogy testing la pa chuan DNA test nei tur chuan a thon thale ta a mase beise ang result chu a mai big lo chung DNA mil pui te chu mi pathum chi mu chu an ni a anin mil na la chu atlem mai boxi chung hola chu Karani la de ulaka akazin te DNA alani zui laboratory na thoktala chuan Huntington hena chuan Karani case solve the turatan chuan an result mu chu chu a mantlak chi lo mai the ni tin an la ril zuya an evidence nei te a lui to nen rin bur chu a himangem ti po chu an soi chiangam bi klat lo masa detective Huntington chuan eng result po mu ila thei patop ka chu zelang chuan na chu eng anga har sa le khir po ni se Karani le achung te tor na nena khai khin chuan eng malo mai ani ti in beidawng du lovin kungdang om thei piang chu dapa zo torin arel ru asiam sau sawa beidawng lova chunjom zel tur chuan a in fui sau zo kani Huntington chuan a kong chu a ping riawa riat chang chu anei ve thina beidawng na in aron hne mai do na a riat chang chuan Karani thalak a kol chu phor chuakin a en thin Karani chuan ro rena dik tak a mu ngai hun chu alo ngak tlat nei ti chu a re chuak le thina ama mai ni lo achung te zong in ama be se na an ana sajji chu a re chuak le bok thin genealogy laboratory test result chu rin tlak tak ne tur ngai ni lo ma se Huntington chuan bultan na mai tur kong dang engma anei chuan lo awang chuan chumi pathum da chu thi thlai masak chu athil ti masak per tur ni chuan anga ya hun nge mo chen a thi thlai nu chuan mi pahni te hna tang chuan thil pai mo riat bel tur awm lo ti chu a re chiang thei ta a mase medang pakhat lom hne na tang ro chuan
chhui zui tur thil engemaw chu a hmu chuak na hlo mai an chung ko in thla chhawn dan family tree an chui chuan chung ko pakhat chuan amit ala tatlata chumi te chung ko chuan unaw mi parwal tha pali an oma karin tha ani lai chuan chumi te chu Fresno California an lai aloni Huntington chuan uluk le zol chuan azir ching le ta a panhi te chu DNA tang chuan an filim ti a hre chuak le theita panhi dang te ro ala chian mai theilo thleng ma za chung mi te panhi chu zir chiang hun aman le nu chuan digital footprint mang chuan chung mi te panhi zinga pakhat jok chu rin hel om tak ni chuan a hre theita chupa chu Gary John Ramirez ni in Maui Island Hawaii a cheng ani a tuna chun kumsam sari pangalai upa lo ni veto in kumsang ni le som ni panhi kuma Huntington an ama mantura akung khar kan chi chuan Ramirez chuan athil ti sual chu anon chui chuak ta ani ti chu alo hre thiam hal mai ni in report chuan atarlang Gary John Ramirez si unaw pali ni in middle class family ti soi thei ani a Fresco chuan pa chuan heavy equipment operator na thokin Gary chu anu naw zinga po anu le pa te chuan an duat ber thin ni in no pangnung sang thatak ani thin thu a unaw pa ru di chuan asoya mi poisoi ngai lo le boina siam ngai mi alo ani ati bok kumsom pari talo tin chuan rodi chuan an in chu sanin Maui Hawaii a in beng bel ta dei maya ama aya kumli lai no pang anaw Gary po chu lo thang lian chho vezelin kumatlin chi chuan Air Force a alut ve ta boka re tak chu chanchin anin shapo lo ni in rodi chuan a soibok Karen Smith tha ani lai khan Gary Ramirez chu kumsam thummi ni to in Fresno California chuan anu bula ala cheng meka kumsang kha chu somriat chho chandulam khan rodi chuan ran be pop lein anhena cheng tur chuan aron soma Gary po chuan pui alo tlem lo boka rodi bula cheng tur chuan kalta a chuta chuan ein beng bel hlen veta ani chungko te chulai hmana chuan din ve in fanu pahni aneya avan doi siamin anupui masa jok ne chuan in nei tlon theilovin nupui dang ani le bok na thomumal tak nei lovin arem rem athok mai thina akumte alo pat ve tak de hnu chuan a khel bor te chu ti kholo chovin na po thok thei to lovin ram tui le lo ang mai chuan a hun tam jok chu ina amang ta thina ni karani tha ani ma le hnulama zong zong po criminal lama engma in nam hnoina ani zui ani lo Gary Ramirez man ani hian maktiber le angai na shalo ber tu chu a uru di chu ani a mi poisoi ngai lo le athin rim mel po kalamu ngai mi lo hian engtin nge tu la tha thei mai le ati vong hian ani kumsang ni la som ni panga February thla chuan kumsam sari pasari lai upa lo ni veto Gary John Ramirez chu San Jose California inland tir ani ta a akumalu pa veto in arisela te alo pan veta de unen a opo chu a zoi tol hle mase karani tha thu boya chuan engma phatna le nial kalna anei lo karani chungte korta omvete chu an thin rimin an rilru an thar hle maya Ramirez chuan karani chu engwanga that nge ani ti te chu soitorin an du'a chu chuan be sebok mase Ramirez chuan tu that tu ani chu soiboi lova pom makin thildang ero engma asoi haulo Karen Smith no tei Robin Stitt Morris Detective Matt Huntington aron dopop tu ber chuan media ma chuan Gary chu afala mu adu thule karani athana chan chu chiang taka zo chu adu thu chu asoya bechet lei rol kum so pangami le khan thina tur khop hial thil sol achunga enge ti riat ka du ani ti lom ma se afala mu ero an phal saklo court hearing an nei la hian karani tha ani la ya abil pa David Wood le anupi po chu an omna atanga darkar thumla ya hla tang chuan aronin khalin ko thutlu na chu an lo ngai thlave a hearing na ya pingin karani tan kan local selang atan amit le bank kan ni anga atan kan ding selang ti in media ma chona soya tin Tracy Lancaster karani thianu ber po chu chulai hmana chuan om ve bok meni som pani sang ni la som ni panga chuan karani case chu amor an bok theita a Ramirez chu dam chulung in tang tura achung thu rel ani kumsam kuwa tin hnuai ro chuan parola chu phal sak ani thung kumsang kha chako somri le pania rong taka tha tak Karen Smith chuan detective tom takte beidon hnu kumsomli pathumna chi detective huisin le tumru
met Huntington awang chun rorel na dik tak chu amu ve ta a athi atanga kumsum lina sang hila somni pani kum khan ama thattu Gary John Ramirez chu riat chon ni ma se court in thutluk na siam nan hian kumthum lai hun adu ani tuna chun karen chu thlamu takin chol to tura ngai ni ma se Tualthahna chon chuanan hian kumsum li te mek hun man ani wangin beisei taka anfanu thattu riat chu hun nga ka hun bi chir ve ram ama mangai tu apa chuan thulom shave man lovin aboral san mana chutiangin athisen zom nei chun a u ngei po chuan alo boral san man to wangin lom na ero afam kim zau talo ani